International Day of World Indigenous People Day sang ni som panga chu vawiin chun khan Zo Indigenous Forum huai hotin FW Savage Hall Aizawl hman ani. International Day of World Indigenous People Day hi naktuk August ni kwa khi ani a Pathianni ani avangin hun tamzo ka chuan heni hi vawiin chun khan an hmangani. Kumin International Day of World Indigenous People Day thupui hian Post-2015 Agenda Ensuring Indigenous People Health and Well-being ti ani a Kumin thupui hi ram leilung faten hriselna kawnga kan la hnufual zia le ngaihsak kan ngaih bik zia le UN le Sorkar puin malak achul zia inzirtir thar atana buat sai ani. Vawiin International Day of World Indigenous People Day lawmna FW Savage Hall Aizawl neya hian Zo Indigenous Forum chuan seminar buat saya seminar thupuya Reintroduction of Tribal Areas in Mizoram ti thupui manani seminar chamalam hun hi pilalmal somi sai lovina kaishwaya Zo Indigenous Forum Chairman Pusiram Hluna ex-MLA in seminar chimtu te lomna thu asoyani chomalama Mizoram University Associate Professor Department of Political Science Dr. Jia Dongel le pulalian chunga te paper zir hona le soi hona nei anibok International Day of World Indigenous People Day puala thutsa anti chua Zo Indigenous Forum chuan heni alo thlen hian zo fatetana thoktu zongzong te kan ril ruina sherenga choi moina kan hlan bokani chuti lain Myanmar ram chunga kan unau te tuilian tuar mek te kan sherenga chanpuina omthea piangai to turin Mizoram Sorkar le India Sorkar kan ngen bokani anti Zo Indigenous Forum chuan NSCNIM le India Sorkar in Inremna an siam thei chu lom omanti thuan soya in biakna an nei le zel tura po aram leilung fa te dikna le chan vote he thuthlunga hian tel ngei se an du thu an soibok